Ole, he channel Tuesday night mir Chanchin kalau lom le ve ka chu. Ka video ma sa bin lo like saka, bin lo subscribe tu da zong zong chung khat, hin lu takin kalom tak zu ta. Christmas light niya, pani to ka boy ve em ya. Mase Tuesday pia in kal chwa kang kalo ti ve to box ya. Chu wangin boy chung chung in kron de chwak le shama. He channel Chanchin monum tak tak le bon tak tak te. Injin lo lam de bon tak tak te kha kron de chwak le zel dona. Chu wangin milo like sakin milo subscribe sakula milo comment sak zel bok turin karon ngen tame me chewa chuani hi channel karon ti chwa hau hi ema mi mal ngai dan engma atel lawa ema karina wanga run ti chwa kani lawa base khuvelina makati achui thwa thai si lo atak ninge boxi rin har sa boxi angka karon ti chwa china khuvelina angai ven chanchin mak tak tak kha mizoramina kan lo share ve thein turin karon translate mai chawni mudam titaka ilo enge ka bai se ni he phir pani spinger le lewis te hian phir dang anglo takin thilmak mishingina ashilfia zolo chanchin annaya ampian tir hian adop ve ni in chung ko shan ve nan la a spingera adop tunu jok chuan Spinger hnen a chuan do thrilin a phir pui pa chu abaural to thu ashila chu wangin Spinger chuan a unau pa a phir pui chu angai ven chun zom lem lawa lewi se ve thung chuan phir pui ane ti an adop tunu te khan an shil ve thawa ma se aril ruwa a om lem lo ma se kumsang kha zakwa somsari pasari kumsum thum pasari an tlin kum chuan lewi se chuan a una pa chu a muchak ve ta an no sen laya adop an ni na hospital le court chanpui na in a phir pui Spinger number chu anei thei talawa a una pa Spinger nen chuan imbi papin kumsang kha zakwa somsari pakwa February ni kwa khan mai chana anin muthei ta ani khovelin shilngeina shilfiangeina ashiat lo thilmak chu hei hi ni anil mu an chanchin an soidun chu maktak main an unaw adopt tu an pate veve ka James ti mingpu veve ania an naw panlain ui toy ti mingpu an nei veve boka nupui pani nain an nupui masaming chu Linda ti veve nia apani na ming chu Betty ti veve ani bokani fapa nei veve in an fapa minga James Alan ti an sa veve boka he phir pani te hi police veve ni in biar ngai na tak ania car Chevrolet an nei veve boka an gora cha chuan thing furniture siamna dor an nei veve boka hetianga kumsum thum pako chuang te meu mel in mulo le chanchin in chepo silawa tonshat inang em mai hi thil thlang balatan chuan amaklulai da ulek chu ni University of Minnesota Dr. Thiam Chungchuang Dr. Thomas Bechard an unaw hi test strang nei saka a result ta landan chuan an unaw hi engki ma be pakhat ang che an nia anin an lo na chu za sum kwa pakwa point paria chau ani ati ni a om zia tak chu mi pakhat a piang tur kha mi pahnia a piang ati thei mai ome he American president pani Abraham Lincoln le John F. Kennedy te hi America ina president anei to zinga an chuan vor em an hming dai ngai to lo tur te ve an nia kongshang shanga inzomna magdang lam takpo an nei bokani an pahnih hian president an ni lai ve khan vice president a Johnson ti mingpu an nei ve a Lincoln a vice president Johnson hi kumsang khazariat pariat khana pianga Kennedy vice president Johnson chu kumsang khazakwa pariat khan apiang ve thunga Lincoln a hi president ni tura an thlantlin kha kumsang khazariat somruk ania Kennedy chu kumsang khazakwa somruk ani ve thunga ni president an ni laya Lincoln a secretary ming chu John ti mingpu ania John F. Kennedy a secretary ming ve thung chu Lincoln ti ani ve thung ani
tha an ni hun hi zirtop ni ve ve ni in an nu pui te bula anom lai ve ve chu silaya an hnung lama ka an ni ve ve boka he thil thleng hi tonin ang em mai hi khovel sui lo em ani rem to don ani luxury car company nei tu Enzo Ansimo Ferrari le German midfielder Mesut Ozil te hi han en reng po hian mi pakhat emoti tur khopin an mel hi a in anga Ansimo Ferrari hi kumsang ka zakwa somriat pariat khan thia a thi kum ve khian a melang em mai Ozil hi apiang vele cha muchen khat chuan thinuwa pianon le na hi a nge ni an ti pha bokani kumsang ni dei to khan The Simpsons cartoon chuan an cartoon ti chwa season 11 episode 17 na chuan Bart of the Future ti mangin Donald Trump president ani tur thu an cartoon mangin an lo ti chuak dei to a khati hun lai kha chuan mi in an uk sak lem lawa ma se an ti chwa nu kumsom sarina chuan Trump chu American president a thlantlin alo ni ta ni The Simpsons cartoon hi cartoon satliang mai ani lawa hun lo lo tur future shilok thai cartoon ti tepon an soibok china achan chu The Simpsons cartoon hian selep hau mai ni lo thil danga po future shang an lo te chuak to china ni an cartoona an ti chwa hau hi ataka thleng dik atam wangin mitam tak chuan The Simpsons cartoon zak to zinga pakhat hi future a azin chin ani anjing ani hepa Edgar hian alekhabu The Narrative of Arthur Gordon Time of Nantucket ti chu kumsang khazariat somthum pariat July thla khan ati chuaka alekhabu zia chuan sanghaman na longlian grandpas ti chu thlipui le tui phone awanga apil thu le dam kho chuak pali omin ei tur an nei lo an ril tram wangin an zinga mi panau pang Richard ti min pu chu anei thu aziaka maktak le khovel chong mai tu chu hepa Edgaran alekhabu achwa changa kumsomli paruk aliam nuwa chuan huelman na longlian grandpas chu thlipui le tui phone sa tak awangin apil tangeya mi pali dam kho chuakin anril tram wangin anzinga mi panau pang Richard Parker timing pu chu an ei tangi bokani he thil thleng hian khovel adeng chuak ne le a mitam tak chuan azak tu pa Edgar hi kumsang khazariat somriat pariat future a khan avazinanga he longpil tur vel hi ava mulok anyang anti ni hepa Edgar Allan Poe hi Nobel Prize te po lo dong to ani he khovela hian report sang an don dan chuan mithi to ina an kol hi mi sing thum ve lai umnia chutania hetianga mithi to te ina mishing an kol hi atlang puin an thina changa larei lo kumthum na tling lo te an tlang pui bokani Sanford a cheng Matt chuan chhundar som pani vel khan phone call donga hello ati chuan o sha thar tak chuan zoi te in Matt nang mami keima joy I u Jeremy omem atia Matt chuan a om lo ati rual cha chuan phone chu atop ngala Matt chu chi ain a khur na salia a chan po aron call tu o chu a u Jeremy thian pa joy ngei ni in joy chu ama kar khan lungnan na awanga aboral to si awanga ni aron call tu caller ID an han check chuan wrong number a intlat loi si ni kumsang khazakwa samrat pariat March ni nia Berlin cheng Mrs Hudson chu kung akalai karin asutawangin akapo chon man lovin amana aboral ngala aboral changa ni thum nu zandar som pani bovel chuan afanu eni chuan phone call adonga anlak chuan chong beng cheng ri chum atang chuan anu ni thum liam ta boral to o nge me khan
eni keima inu aron tia eni chuan shilhai takin kanu nangma mo ni thum kalta khan ithi to sia atia o chuan kathi to amo tirwal chuan phone chu atop ngala call le an tumpo chuan out of area an ditleta atlang theilo shim shim ani Mendi Alaska chengchu ina awom lain achanu Bonnie Simpson chu thupoi mo tak shil tur ane wangin avakola nima sila achung te chuan Bonnie chu ina awom lo thule akazin Jessica te ina reaktura akal thu anlo shila Mendi chuan achanu Bonnie chu biak nge du si wangin Bonnie kazin Jessica te in number chu dilin avakol ta call chu a in ringa in ring me lo chung chuan Peter o ti sha tak chuan hello enge ni ta atia Mendi chuan Bonnie chanu ani thule thupoi mo taka wanga Bonnie chu biak nge adu thu ashila Peter chuan Bonnie chu kabula om ve to lao ti changin phone chu ada ngala Bonnie nen anin modnu chuan a call truma Peter in alo chan dan chu ashila Bonnie chuan api chu karkal ta mai khan aboral to thule inchunga an omrenga chutiang phone call reng an don lo thu ashilani telephone sales representative call Pennsylvania cheng chuan athil ton chu ti hian soya tharau le ramhwai omhi ka ringai me alawa ma se ni khachu April ni somni paruk ni lai tho chan ni a nidang ang thawa customer te kabiak kwal vel lai chuan number pakhat ka dial chu awo tanga mipui tam tak anom ti shat rinuai kara chuan Peter o ti shat tak chuan buang chang atongin kima Mrs Sprinkles kapasal min call sak theingem voi tam tak call gatuma ma se atlang thei reng lawa pial nu kumsom pariat mi anaya mingai sak to lo ni min ko sak sham te kan pa chuan telephone mangun tuka bilpu atam to lutuk ti in an pa min le address te chu apia pol chuan an pa chu avoko sak chuan chu pa chu thinjim emin tunge moi ni a kanu pui fiam tu thona ni lo man vel le kanu pui chu card ni liam ta mai kha na boral to ti na lo changa Paul chuan makati in soingi na shilo lia aron call tu number kha biak le atum puin tlang thei reng lawa wrong number a in titlat zelani he khovela hian mithi to te hian mishing te hi biak po tumin an ve reng thin ni in an soya a then chu phone number an chedong ni te pon an soya I call ani chuan a hnu de umaya ithi mei tur thu te pon soya chu number I call ngai reng lo tur le an call po ilak ngai reng lo tur te chu ilo bi chiang tiang thai nam hau pui thu na a an rin dan chuan 9999999 ti number hi an chedong number ania I call ani chuan he khovera idu ber isoyanga isoi chu ti hlo tlingsak anianga ma se I call atanga ni re lo te hnuwa accident rap thak tak tokin ithiang anti ani he number hi I call le thailonga ma se ama na ron call thungang che aron call te chuan I phone screen kha abialin number tam tak a inziak anga lamia soang che Pakistan chuan hemi number ina aron call hi lalo tubin anin zirtira achan chu hetiang number ina aron call hian an lak zo atangin thuak lam chian lo na nein an boral mai thina chu wangin an chedong phone number emo thina phone number ti te pon an soi boka Pakistan chuan he number ina akola thita hi mitam tak soi turun oma police chuan ti thai engma an nei lo ni
kumsang ni som khan phone number pakhat 0888888888 ti number mang tu mi pathum te chu an man atanga thlatama liam ma in an vain an thivek maya amang masaber tu Vladimir Gaskov chu concern dat na wangin athi nu hian chu phone number chu Konstantin Dimitrov chuan amang vele a chumi thla tho chuan ka ni in athi vele a chumi nu chuan Konstantin Dislev chuan mang vele in ani po hi chumi thla tho chuan ka ni in athi vele a chu number chu wangin he number hi ti top ani ta ni he number hi mitam tak chuan an chedong phone number nia an ngai ni kumtam liamta Chanchin number pakhat 666666666 ti number hian misang sanga call china a call an lak chuan othum zet beng cheng em le rap om tak tak alom china a call lak la tu te chu thuak lam diklo na nain anu thakhat no an thi mai china chu wangin mi than khat chuan thina number ti tu pon an soi china an han call let po in phone bila alang lo mai baka voicemail po in alang thei me alo ni hetiang ang mithi to hnen atanga phone call te an chedong phone call kan ti ang chi te games khel atanga thina kan ti ang chi te hi oi har tak chu ania ma se hetiang awang hian mitam tak an thi pa to chu ani hi